Lubung chungchang kan sawi thin leh an sawi thin awi har tak mai chungchang hi lo ngaithla ve la, eng angin nge i ngaih le? Tun hma chuan keih pawn ka awi lo khawp mai a, awi ngaihna pawh awmin ka hre lo. Amaherawh chu thil ni thei lo tura kan ngaih thil tam tak hi ni thei a lo awm tlat mai a ni. Tun tuma lubung thlawk kan han tih phei hi chu Ramhuai hnathawh nia lan avangin thil ni thei a ni a. Ramhuai thil tih theihna a nih miau chuan thil ni thei lo tura kan ngaih hi thil ni thei a lo ni tlat thin a ni. Awle, lubung thlawk chungchang i lo ngaithlang u. Barbarma an sawi ve ramhuai hnathawh mak ve tak mai chu lubung thlawk chungchang hi a ni tlat mai a. Lu ringawt thlawkin mi thil te a ru thin a, mi chawhmeh te a ei thin an ti teh tlat mai. Hei hi a thlen ve ngai lohna Zorama cheng te tan chuan awih pawh a har em em a, thil ni thei awm ang pawhin a ngaih theih loh hial zawk a ni. Mahse, a tak tak a ni tlat bawk si a ni. Hetiang hi Burma ramah chuan khaw hring an ti ve mai a, Kawl ho pawhin sawi dan an nei a, Mizo tawnga leh chuan ek ei khaw hring tihna tluk te pawh a ni ange. Mizo in khaw hring kan hriat dan nen chuan a inang ta hauh lo mai a, engpawh ni se ramhuai hnathawh chu a ni ngei mai le. Burma rama kan Mizo te zingah chuan heti anga lubung anga awm khaw hring hi vei nei an tam lo viau mai a, amaherawh chu sawi tur chu an awm ve tho mai. Engemaw lai khan heti anga lubung thlawk thin ang hian kan Mizo nu pakhat chu a awm ve thin tlat mai a. Zanah hian mi bela chawhmeh hi a va ei ru thin a. Chuti anga mi thil a va ei ru chu an hmuh hman chang a awm zauh zauh thin a. Tichuan, rang deuhin awngah emaw, kawngka te emaw a remchang lai awng lian lo te ah pawh a put bo zui mai thin an ti alawm. Hetiang a awmte hi an duh reng vang chu a ni bik lo turah ngai ila. Tual sum su te zun hin dawt kui kan han tih ang chi a a tirtu awm avang a ti thin an ni rinawm hle mai. Vawikhat chu khaw pakhat a chhungkaw pakhat chungah thil mak deuh mai a thleng a, a thlen dan hi hetiang deuh hi ni. Chhungkaw pakhatin an naute an fate sikul kal tiffin tur an pai tur chawhmeh tur artui an nei khawl thin a, chu chu an vur khawl, fridge, ah an dah thin a. Mahse, chu an artui lei khawl sa, vur khawla an dah chu a bo thin a. A bo thin a ni ringawt lo va, a bo dan hi a mak em em a ni. A tih ngaihna tak pawh an hre lo va, a awmzia reng reng an hre lo. Chutiang a mak tak mai kar khat vel zet a bo hnu chuan An kawmthlangah a vai chuan an zu hmu ta nih chu. A mak em em na chu ei then pawh niin a lang chuang lo va, a keh pawh a keh chuang hek lo, tha tak, him dam takin a lo indah thlap a ni. Chumi hnuah chuan vur khawla an dah an artui chu a bo zui zel a, a rutu, a latu man chhuah tumin an han chang ngial thin a. Mahse, an ven ngun hle pawhin chhang ban vil taka a bul set a thut chil a vil reng hman a lo har a, an kalsawn hlek hlan pawhin a lo bo hman zel mai a ni. Tichuan, khawtlang beng a lo thleng a, khawtlangin an buaipui a, Pastor te, yma ho te pawhin an duty pui chang pawh a awm ta hial mai. Chu mai pawh la ni lo, a la bo zel a, chuvang chuan Chumi an vur khawl chiang taka lang thei tur chuan cctv pawh an inah chuan an dah hial a ni. Engemaw ti zawk takin khawtlang chu an buai a, a ti nghing a ni ber a, titi berah an nei ta a ni. Mahse, a bo chhunzawm zel tho a. Hman deuha kan sawi tawh mite chungchanga mite hi camera pawn a la thei lo, a lang thei lo kan han tih ang deuh khan hemi rutu pawh hi cctv hian A hmu fuh thei reng reng lo. An choka leh an inpui hi a hranin a awm a, choka lam hi an vur khawl dahna a ni a. Choka lama an awm loh zawk hlan pawhin an artui chu a lo bo leh thin a ni. An nu ber hi sumdawng thin a ni a, dawr te pawh an nei a, an nu hian dawr a nghak thin a ni. Tumkhat chu yma Pastor leh rawngbawltute duty an chawlh niin ti mai la, An duty pui loh niin an pa chuan, Vawiin chu keimah ngeiin kan chang teh ang, a ti a. amah chauh chuan an chang ta a. Mahse, a bo leh tho. Ama sawi dan chuan, Kan vengnu thil zuar pakhat hian min rawn be buai a, kan inbiak chhung rei lo teah a lo bo leh daih mai, a ti a ni. A bo dan hi mak tak a ni. A kar a rei lo lutuk thin hi a mak leh zualna a ni a. Cctv la han hmu lo te pawh chu a mak hle mai tih mai bak chu hma han lak dan pawh an hre ta lo. Chumi hnuah chuan a heti reng reng chu khawtlang pawh kan ti mang angin kan ti buai em ai. A bo zui zel thu hi chu i sawi chhuak tawh lo teh ang u, a zah te pawh zah thlak e, a bo tawh lo i ti mai ang u an ti ta ringawt mai a. Tichuan, an chhung chuan engah mah a ngai tawh lo, bo ngai tawh lo ang maiin an awm ta hmiah hmiah mai a. Hetih lai hian an kawm chhak lam, an in atanga inthum inlina velah khaw dang atanga zin nu pakhat upa tawh lam hi a awm a. He khuaah hian a zin ve fo avangin artui bo thinte chhungkua hian an hriat zawng tak a ni a. Nimahsela, hemi tuma a zin hi a tuallim vak lo a ni ang e. Anmahni artui bo thinte chhung phei hi chuan an khua a zin tih pawh an lo hre lo a ni. An kawm chak deuh lawk a thleng mah ni se la. Nikhat chu an nu artui bo thinte chhungkaw nu ber dawr nghak hawiin tum nei deuh ran chungin kawngka an hawng thut a, inah chuan a tlan lut a, thil mak deuh mai a va hmu ta a. An kawm chhak lama mikhual nu lu ringawtin an fridge an vur khawl a, artui a lo hel lai chu a hmu ta mai le. Chu veleh lu pawh chu rang tak maiin kawngka te ah a thlawk chhuak zui ve nghal a. Nimahsela inneitu nu chuan a hmel engkim mai chu a hmu chiang hman si a ni. Hemi thu hi an chhungkua bakah hmun dangah an sawi rih chuang lo va. Mahse, Luthlawki chuan nuam a ti lo aniang e. A tukah an khaw lamah a haw nghal nal nal an ti. Chuta chin chu an artui mak taka bo thin chu a reh ta hmak a, a bo leh ngai tawh lo. A hnua an titi ah pawh kha nu khan khaw hring a nei aniang e an ti deuh a ni. A va hmutu an nu ber chuan, Khatia ka han hawng chiah kha A lu ringawt mai chu a lo awm a, mahse kawngka te-ah a thlawk chhuak nghal, a hmel erawh ka hmu chiang hman khawp mai, a ti a ni. Tuna kan sawi hi thawnthu leh dawt a ni hauh lo mai a, khua leh hming erawh thup chi a ni a, chuti lo zawng thenkhat tan a lo nuam lo palang a, A tawngtute tan tak pawh hian thil nuam a ni lem lo a ni. He thil hi hetiang lubung an tih ang chi thil rua thil ei thin chi ah chuan a mak pawl tak niin ka hria. A hria intite sawi dan chuan hetiang luthlawk chi khawhring hi an vir em avangin mi thil ei ruk an ching khawp mai a, mi choka ah te hian an lut ruh a, an chawhmeh ilo an ei ru thin a. Tin, mi dawrah te lutin an thil te ruin an ei thin an ti bawk. Mahse, he nu hi chuan a ru chhuak a ni ringawt a, a ei chuang der si lo. Artui neitute kawmthlangah a ngai ngaiin a dah ringawt a, a ti keh pawh ni chuang lo. Himdam pialin a lo dah a ni kan tih kha. A haw huna hawn turin a ti ang nge? Enge a ruk chhan tih hi vawiin thleng hian hriat thiam a har hle a ni. A khawmite pawhin a ngaihna an hre lo. Heti ang lam lo hre thin tawh te pawhin a chet dan hi mak an ti hle a ni. He channel a kan tih chhuah tawh Dindine ziah a nute khua thil thleng a nu sawi a hriat ngei te pawh kha kan thupui nen hian a inmil chho viau mai a. Ka han hrut leh thuak thuak dawn teh ang. A thlenna khua erawh chu a sawi lem lo va, Barma ram khaw pakhat thil thleng tho a ni. He khuaah hian nupa tuak thar an awm a, an pa hming chu Patluanga a ni a. A tlangval lai pawha pa nihna title nei chi Patluanga tia hretu zawng zawngina an koh a ni a. A aia upate pawhin Patluang an ti vek mai a ni. An khawsak pawh a harsa lo. Awm thei ve pangai tak an ni. An khaw mite chuan zan laiah Patluang nupui neih thar lu ni ngeia an hriat lu ringawt thlawk an hmu zauh zauh mai a. Patluanga thenawmte chuan Patluang hnenah chuan hreh tak chungin an hrilh ta a. Ah, ngawi teh Patluang, zan laiah in nu ang deuh mai hi a lu chiah thlawk kan hmu zeuh zeuh a nia, an ti a. Chutiang chuan a hnu zelah pawh mi hrang hrangin an hrilh ta zauh zauh a. Mahse, Chuti anga nupui te an awm anga mi sawi chu rin a har duh viau a ni ang. Thu tak hla takah a lo ngaihsak duh vak lo va, an nu bulah pawh a sawi duh chuang lo. Sawi a hnekin an nupa inkar tih chhiat tum niah an ngai zawk a ni. A chhan pawh Patluanga hi a tlangval laia to ve tak, tunlai tawng takin lak tak, Nula te star rawn ve khawp a hmeltha leh pian thiam, mi awm thei chhung an ni a, a er pawh an lo er ve tawh thin a ni awm e. Zan khat chu Patluanga te nupa mu chu zan laiah Patluanga harh chuan an nu chu a va kuah dawn a, nimahsela an nu lu a hmu ta hauh lo mai. Mak a ti em em mai a, a ngaihna a hre lo. Miin an lo sawi thin hi a lo dik nge maw ni dawn le tiin an thenawmte thusawi te chu a ngaihtuah zui vawng vawng a. Tin, an thenawmte chang lo mi hrang a hmelhriat leh a thianten an han sawi te pawh chu a ngaihtuah chhunzawm zel a. Tichuan, rilruna deuh chungin a nu taksa chu a han kuai let a, a bawkkhup zawng ten a han dah ta a. Tichuan, a han hawisawn kar rei lo teah an nu lu chu a lo awm leh a. Mak tak maiin a tuk zingah an nu chu a thi ta ringawt mai a ni. A hriatin an sawi dan chuan a nupui thih chhan hi Patluanga'n a bawkkhup zawnga a lo dah vang a ni e an ti a. Luthlawk ang chi ho hi hetianga an awm laia lo tih danglam hian an thi thin niin an sawi a. Chutiang bawkin an thla chhuak thin te hi an thla chhuah laia an awm dan lo khawih chet danglam te, lo tihsawn te, chutiang chi a lo tih chuan an thi thei niin an sawi bawk. Chutiang chuan Patluanga chuan an nu awm dan chu a lo tihsawn avangin an nu chu a thi nih an ngai a nih chu. Khaile khawthlang pasal tha Pu Thianga'n a thianpa pasal tha tak mai tawn min hrilh kha Lupung a ve tho a ni a, amaherawh chu a taksa lam chauh a awm ve thung a ni. Khami chungchang kha kan channel ah hian kan sawi tawh em aw? Engpawh ni sela ka han sawi leh reng reng teh ang. A thianpa te chu khawthlang Mizoram leh Cachar inrina lama awm an nih avangin Cachar ramril ngawpui kara ramva ka che tlat nasa an ni a. Khu lam Cachar lam pasal tha te nen pawh an inhre viau ni awm tak a ni. Vawikhat chu Mizo pasal tha leh khu lam pasal tha, mikir pasal tha an inkawp a, sih an chang dawn a. An awmna tur an innghahna hmun an thlen chuan a tlai deuh tawh si a. Mikir pasal tha chuan buk a lo nghak a, rawng a lo bawl a. Ani Mizo pasal tha chuan a chahna tur Thangte lam a pan ta a. A thu ta ran mai. Khua lo thim tan ta tihah chuan Sathawm chu a rawn awm ta khup khup a, mahse kah remin an awm lo. Nakinah chuan a thianpa khan a rawn lam a ni ang, a rawn kuk a. Ani Mizo pasal tha pawh chu a lo kuk ve a, a lo chhawn a. Mahse a hran hranah chu kuk ri chu a awm ta mai a. Chutah zet chuan, A, ka thianpa a ni lo tawp mai, a ti ta a. A chhuk a, buk lamah a haw ta a ni. Chumi tum chuan an hlawhchham a, tichuan hawn sai an rel ta a. An haw lamah chuan Saitluang an zawh a. Chutia Saitluang an kal lai chuan an kal a tur lam an hma bak chhak lam Saitluang rawn zawhin mihring ang si lubung lu nei lo hi anmahni tawk zawngin a rawn kal thla ta mep mep mai a, a lu chu a bul mup mai a ni awm e. Chuti chung chuan a rawn vir thla zuk zuk mai ni awm tak a ni. Mikir pasal tha chu a hmasa kal a ni a. Mizo pasal tha chuan ka han tum a, mikir pasal tha chuan E kap lo ve tiin a khap tlat a, a lo hre thangin a lo hmu thang tawh ni chek ang chu a hlau ve lo a ni. An inhnaih tawh si chu Mizo pasal tha chuan Ka kap mai dawn a ti leh a, mikir pasal tha chuan a phal leh lo. Lubung chuan an bula rawn thleng tep tihah kawngthlang lam ko Hmawng lian tak awmna bul lamah a liam thla ta zuk a. A pen thlakna an thlen chuan Mizo pasal tha chuan Chawlubung ṭihbaiawm tak penna chu an bih zui a. An awmna atanga hla lo te kham ko a hmawng buk tak hnuaiah chuan an mi hmuh ni awm tak kha an zu hmu leh a. Lu a lo nei tawh chu niin. A sam sei tak mai chu a lo khuih diai diai mai a ni. Tichuan, E thianpa, khulai hmawng hnuai khu a lu a khuih diai diai mai, a ti a. A thian mikir pasal tha hi a pasal tha hle a ni ang, a hlau lo khawp mai a. E, ngawi teh, enga ti nge mawni le, ka zuk man ange, sahuan a i dah ang, a ti ta mai a. Chumi lam pan chuan a chhuk thla ta a. Ani Mizo pasal tha chuan a lo thli reng a, an mi hmuamna chu pan a rem vak lo vangin mikir pasal tha chuan rem leh rem lovin thing tuai lo vuan chungin a zu ban vak a. A zu ban pha ṭet tihah chuan chu mi mak tak mai chu a awn ruai ruai a, kham pangah chuan khamah chuan a liam thla ta a. Chu veleh a thutna bul hmawng zar chu na men lovin a che ta luih luih mai a, a zar te chu a rawn bu hniam suau suau va, lei chu a rawn vaw thei hial a ni awm e. Chu chu lubung ve tho a bun dan chi dang a ni a, kan han sawi peng lawk a ni e, min lo hrethiam ula. Burma rama han awm hrep tawh pa in min hrilh leh pakhat chu a mak viau bawk. An thenawm pa nau kha tuiah a tla hlum a, A tlak hlumna chu lui li lian thuk tak mai a ni a, a tlak chhan chu a inhlawhna pa thil kha chu lai li ah chuan a tla tlat mai a. Tui a lo thiam ve deuh ro avangin a inhlawhna pa chuan zu chhar turin a ti a, engemaw thut a thlen pawh a pawh chhuah mai thei turin a ke ah hruiin an hling a. An hlinna hi phelh mai theihin an hling lo a ni, phelh mai theih lovin an hling a ni te pawh i ti ang. A pawhnawm nan hrui chu an bawk thliah thliah a. Chutia an inpeih tak hnu chuan a pu thil li thuk laia tla chhar tur chuan a lut ta a. Mahse, vanduai thlak tak maiin khami a tlatna lai tak a thuk laiah khan thing zung hreu a lo awm chu niin Chutah chuan amah an hlinna hrui kha a inbat hnawk tang ta a, hrui kha an bawk thliah thliah kher bawk si avangin a inbat tang nghet hle a ni. A ke an hlinna zawk kha phelh a har em avangin a phelh thei bawk si lo, tichuan a tal buai zui ta a. Likama lo awm amah chhawrtu leh hlawhfa dangte chuan an lo ngai chang a, a zawm rei ta lutuk si chu an han pawt ta a. Pawh chhuah pawh a har hle. Mahse, an han beih fet hnuah an han pawt chhuak ta a, ri chhunga lut pa chu thawchhamin a lo thi hman tawh a ni. Tichuan, a kam lui kam zau deuh mai ṭiau pho a awm a, a bul lawkah khua a awm bawk a. Ruang chu lui kam ṭiau phoah chuan an zalh ta a. A titupa te khan police an ko vat a, a case kha tihtawp turin tihtawp tir turin pawisa nuai engemaw zat an pe a ni. A, min tihtawp sak mai teh khai, a ni hi he li ah hian a tla hlum a ni, a tla a thi a ni, an ti a. Khawbul mai a nih avangin mipui pawh an tlan thleng nual a, ruang chu a mu zar mai a, an en laih laih a. Heng mipui kalkhawm zingah, tlankhawm zingah hian raipuar pakhat a tel ve a, ani hi lui hnai vai deuh hlek a awm an ni ngei ang. Tichuan, thil mak tak, thu dik hriat tura Pathian ruat nge Setana hnathawh zawk ni dawn ni? Chu mitthi thlarau chu a rawn chhuak e an ti mai a, mahse, a chhuak lai chu tuman an hmu chuang lo. Chu kawl raipuar kawchhungah chuan a lut ta a. A mit te chu a lo sen ta rem ru mai a. Nakinah chuan kha tlahlum pa aw ang chiah mai khan a rawn tawng ta zuah zuah mai a. Hetih lai hian kan sawi ang khan mi an tam tawh a, an awm tuai a, case rawn ching fel tu tur, rawn enfiah tu tur police te pawh an awm tawh a ni. Chutia rawn tawng chhuah chuan a tlak dan zawng zawng a rawn sawi ta vek mai a. Ka keah min hling a, ka ngam lo deuh chung chung kha min tir lui ta si a. Ka han lut chu a chhungah thing hreu a lo awm a, chutah chuan ka tang ta ni tih vel a ngam mang lo chung hlawhfa nihna a a tirtuin a tir lui vanga zuk ti a nih thu te an sawi ta vek mai chu chulai mipuite chuan mak tiin an thlir thup mai a ni. A sawi zawh hnu chuan Chu raipuar kawl nu kaw chhung atang chuan chu a sawi tirtu thlarau chu a chhuak leh ta a. Raipuari pawh a awm dan pangaiin mitmeng sen lo leh ama aw pangai angin a lo awm leh ta a ni. Chutah zet chuan police pa a case chingfeltu tur pawisa engemaw zat peka. Tihfel tir an tum mek chu a tih hleih theih ta lo va, Police pa pawh khan engkim a hmuhin a hre ta vek si a, chu chu midang pawhin an hriatpui a, an thlir thup kha a ni a. Ruang chu damdawi inah an hruai a, an postmortem a, an thu kha a hmehmih hleih theih ta lo a ni. Tam tak an chawi bakah a buai tak hrep phah a ni. Hengte hi hmuh ve loh chuan awihawm loh lutuk a ni a. Rin pawh a har khawp mai. Mizorama cheng Zofate tan phei chuan awi a har viau ang le.